Pathian pawlin thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Zawlnei Saia bung 61 chang khat atanga chang thum thleng hian lo chhiar ang. Thuhnuai rawlh te nena chanchin tha hril tura Lalpan hriak mi thih avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te, sal te hnena chhuahna thu leh mitang te hnena tan inhawtna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu leh kan Pathian phu balak ni thu sawi tur te, lungngai zawng zawng thlamuan tur te, vut aiah pangpa thi hrui te, lungaih aiah hlimna hriak te, nguina thlarau aiah fakna silhfen te hnena pekah Zion-a lungngai awmte tan ruat tur tein mi tir a ni. Ani chu sawi mawi awmna turin felna ting Lalpa phun te ti an nih theih nan. Rom hi ah zawn chin tha Johana an chhiar leh phawt ang e. Bungriat chang 32 atanga chang 37 chanchin tha Johana ziak Bungriat chang 32 atanga 37 tin thutak inhrianga thutak chuan bawi a ban ang cheu a ti a. Tin anni chuan a hnenah, Abrahama thlah te kan ni asin. Tun thlengin tuma bawiah kan awm ngai lo. Bawi a ban ang cheu eng ti ti ei ti nge ni? An ti an chhang a. Tin Isuan a hnenah, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a cheu. Tu pawh thil ti sual apiang sual bawi a ni. Bawi chu kumkhuain in a awm reng lo. Fapa erawh chu kumkhuain a awm reng thin. Chuti chuan fapain bawi a ban cheu chuan in chhuak tak meuh ang. Abrahama thlah te in ni tih ka hria e. Ni mah ula, mi tha in tum si. Ka thu in in rilru a awmna. a neih loh avangin rawm bung sarih ka chhiar leh dawn a, a rei deuh thui deuh hlek dawn a, bung riatah ka kai dawn ni. Enge kan sawi tak ang le dan chu sual em ni hnai lo ve, nimahsela dah dan avanga hriat ni suh sela chu sual ka hre lo tur, dan chuan awt suh ti suh sela chu aw hi ka hre lo tur a ni. Hei hi version dang sap tawng lamah chuan aw hi ka hre lo tur danina Awt suah a tih avanga aw hre ta chauh, dan tel lova sual hre lo. Danin awt suah a tih avanga aw hre ta chauh a ang a. Mahse, tawng dangah chuan dan chuan awt suh tih suh sela chu aw ka hre lo tur tih ni lovin aw hi sual a ni tih ka hre lo tur a ni tih tur a ni. Nimahsela sualna inthupek avang chuan remchan lai muin awna tinreng ka chhunga awm tir a, Dan lo chuan sualna chu thi a ni. Tin hmanah khan kei dan lovin ka nung a, nimahsela thupek chu lo awm ve leh sual a lo harh a, kei chu ka thi ta a. Tin nuna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka hre ta a. Sualna in thupek avang chuan remchan lai hmuin mi bum a, thupek chu hmangin mi tihlum ta a ni. Chutichuan, dan chu a thianghlim a ni. Thupek pawh chu a thianghlim a, a fel a, a tha a ni. A nih leh, thil tha chu ka tan thihna a lo ni em ni? Hnai lo ve, sualna chu ka tan thihna a lo ni ta zawk a ni. Chutichuan, sualna chu sualna a ni tih a lan theih nan thil tha chu hmangin mi tihlum a ni. Sualna chu thupek avang khan sual nasa tak a lo ni theihna turin dan chu thlarau lam thil a ni tih ka hre si a. Kei erawh chu ti Saloma mi, sual bawi a kal tawh ka ni. Thil ka tih hi ngaihna ka hre si lo. Ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni si lo. Ka thil huat zawng tak chu ka ti zawk thin a ni. Ka tih duh lo zawng chu ka tih si chuan dan chu a tha tih a awih ka ni ang asin. Chuti chuan ka thil tih hi keimah ti a ni tawh lo va, sual keimah awm tih chu a ni zawk. Keimah chu chu ka tih sa tihna a ni. Thil tha reng awm lo tih ka hria. Thil tha tih duhna chu keimah awmna a, thil tha tihna erawh chu awm si lo. Thatna tih ka duh hi ka ti lo va, sualna tih ka duh lo hi ka ti zawk si thin a, ka duh lo zawng chu ka tih si chuan a titu chu kei ka ni tawh lo va, sual keimah awm chu ni zawk e. Chuti chuan he dan hi ka lo hre ta, thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah lo awm thin a ni. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a, nimahsela ka taksa pengah te hian dan danglam awm tih ka hria. Chu chuan ka rilru dan a do va, ka taksa peng te a sualna dan awm hnenah chuan salah mi hruai thin a. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tuin nge mi chhan chhuak ang? Isua Krista, kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Chutichuan, keimah tak chuan ka rilru chuan Pathian dan rawn ka bawl thin a, ka tisa erawh chuan sualna dan rawn ka bawl thin. Chutichuan, tunah zawng Krista Isua te tan chuan thiam loh chantina reng a awm tawh lo. Krista Isua nuna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Tisa avanga dan chu chak lova, A tih theih rual loh chu Pathian ama fapa nge tisa sual ang puiin sual thawi nan rawn tirin tisa sual nawm chu thiam lova chantir ta a ni. Tisa dan zawh lova thlarau dan zawh zawk tu keimahni hian dan thuruat chu hlena awm theihna turin ka thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Le zan inah hian han thupui atana kan thlan chhuah chu. Pathian hnenah kan dil a, enge ka sawi ang aw ka ti a, Riangvaite zalenna tih zainah hian sawi kan tum a ni. Pathian hi a mak khawp mai a, mi felte zalenna tih hi pakhat mah Bible-ah kan hmu lo va. Zaina zalenna ka sawi tum hi hei Liberation Theology te an ti a, chu lam chu hawlh zau ka tum vak lo. Mahse mi mal zalenna lam zawk zainah hian sawi kan tum a, chuvang chuan Zalenna tih ka vuah avang khan e khai tlem a hawi zau deuh, theology a hawi zau deuh chuan liberation theology ka sawi dawn emaw in lo ti anga a va sawi kim lo ve pawh min ti mai thei. Mahse kha lam kha chu zanin sawi ka tum lo va, zanina sawi ka tum zawk taka chu tuna kan chhiar hi a ni. Tuna kan chhiar lai taka kha riangvaite zalenna tih kha sawi kan tum a ni. Pathian hi mak em em mai chu mi fel te emaw mi tha te emaw tih zalen a tum lo va, tih zalen mamawh sal tang nge kha tih zalen a tum a. Chuvang chuan zan inah hei hi kan ngaihtuahna lo awm se pawimawh hle a. Isaia bung samruk pakhatah chuan Thuhnuairawlte hnenah chanchin tha hril tura Lalpa Pathianin thlarau ka chunga awm avangin ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te, salte a chhuahna thu leh mitangte hnena tan inhawnna thu sawi tur tein mi tir a ni. Vut aiah pangpar hri hrui lungaih a hlimna hriak, nguihna thlarau aiah fakna silhfen a rawn ti a ni. Zaninah hian Pathian thu hlu ka ti em em chu ka tang thin lai hi a ni. Tang te a ti zalen thin Lalpa kan rawh se. Tang lo kha ti zalen a tum tlat lo a ni. Mahse mi tam takin he zalenna maw he zalenna hi an chan loh chhan chu tang lo angin an awm tlat a. Tang te chauh kha ti zalen a tum si a. Chuvang chuan kan tan loh chuan kan zalenna cross kan thlir thei lo. Tang ka ni tih ka pawm phawt a ngai. Tang te zalenna chu cross ah a awm a ni. Lalpa vang ram rawh se. Chu zaina hi pakhatna kan ngaihtuahna a lawm se a pawimawh hle mai a. Mi tam tak chu tang lo ang hian kan awm a. Mi tang te hnena tan inhawnna thu sawi tur te, sal te hnena chhuahna thu sawi tur te, lungngaih aia hlimna hriak Lungngai thin ka ni Krista tel lo chuan tih kan inhriatna hmunah thlarau hriak thil a thar kan dawng thin. Lalpa kan rawh se. Lungngai lo kha hriak thar a thih hleinem. Chu zawina hian kan hriak vawi Mizo buaithlak ka ti em em chu ni miah si lo ni anga lan kan tum hi a ni. Tangte hnenah tan inhawnna thu a rawn sawi a. Edik chauh kan tan tir zel a, Ngawlvei te chauh kan tan tir zel a. Chuvang chuan zaninah hei kan ngaihtuahna a lo awm sel a, lungngaih aia hlimna hriak, lungngaihna ka tawh chang nia piang hian A rulh lehna tur a awm. A tih lungngaih tawh hi chu hlimna hriakin a rul thin. Lalpa kan rawh se. Chu chu zalenna in a pek a ni. Hei thawveng ringawt hi zalenna a ni lova. Lungngaih aia hlimna hriak a ti a. Lungngai lo kha thlamuan an ngai lova. Chuvang chuan tih lungngaih a ka awm tawh hi chuan Ka hmaah hian thlarau thar a lo thleng dawn, Lalpa kan rawh se. A aia, aia, aia tih sawi a ni a. Lungngaih aia hlimna hriat, nguihna thlarau aia fakna silfen, vut aia pangpar hri hrui a ti a. Chuvang chuan zan inah hei te hi a lo nuam ka ti em em chu. Mi sawi chhiat ni te eng emaw chuan nuam ka ti a. Vut hi Juda ho chuan tuarna entir an hmang a, vaivut an inphul a hriam an ti ngawih ngawih a ni. Chutiang ang chu. Tawng ve lo chu pangpar hi hrui a pe dawn lo. Sawichhiat a awm tawh te Lalpan a chawi mawi thin. Lalpa fak ram rawh se. Tuna nangni pawh sawichhiat a in awmna hi chawi mawina tur a la ni dawn a ni tih inrin ngam phawt chuan a la chawi mawi ang che u. Lalpa fak ram rawh se. Vut aiah pangpar thi hrui a ti alawm. Chuvang chuan Chawimawina te hi eng ngai a neih tan chuan a hlu lo. Sawichhiat hrep tawh ni tan hian a hlu. Vut aiah pangpar hri hruai e, lungngaih aiah hlimna hriak, nguina thlarau aiah fakna silhfen Lalpa kan rawh se. Lalpa pawh fak hlei thei lo a, sual vanga, fate avanga lo ngui tawh ngei kha min tih zalen a, fakna min pek hi Lalpa thil tum a ni. Lalpa fak rawh se. Chumi zalenna chu ia kan tana hlu ber a ni a, chu zainah hian min pek a tum a ni tih hi A hmasain khan sawi duh a ni. Mi rethei chu ek dur atang a la chhuak a, Pachhia te chu vaivut atangin a la chhuak thin, a ti a. Ek dur leh vaivut a awm phawt lo tan Lalpa ropuina a chiang thei lo. Zarina, hei kan hriatfiah pawimawh a ni. Hei hi ni zalenna chu kan tanna atanga tih zalenna zel kha a ni tih hi Pathian theiin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan hei hi Bible min kawhhmuh a ni. Chumi zalenna chu zainah hian kan sawi dawn a, nguina thlarau aia fakna silhfen te an tia. Aw, tun hma ka chuan e, miten an van neih hian lo ngui ve ngawt te, chu nu a lam chuan ka lam ve lo vang tih ang chu hi zawnga zawng thlarau sual a kha kraws a kheng bet a, mite lawmna a lawm theihna Lalpan min pe ta a ni. Mite chahna chahpui hi chu har lo. Hmeichhia phei chu in mittui in kawn ṭi nghal thei zel. A siang em em tute emaw an harsakna tawk se, ente a khawngaihthlak awm dan chu han ti se, in hmel hriat lo pawh hi ni se, in ṭap nghal tuar tuar thei mai. Mipa in a har kan tih a, han ṭah ngial kan tum pawh kan theih loh lai hian hmeichhia chu in ṭap nghal pur thei mai ni. Zanin a kan sawi lan duh chu hei hi a ni. Lungngaih. Nguina thlarau aia fakna silhfen. Tute emaw an van duai hi chuan a khawngaih theih mai a, an van neihna a lawm theih miah lo a ni. Vawiin ka sawi lan duh chu, in hmelma te van neih nia lawm tur chuan Isua hian in hauhsak ve tawk a ngai Lalpa kan rawh se. Hmelma te van duai ni van neih nia lawm tur chuan chhuah zalen kan ngai ta a ni. Zaninah hian khawiah nge kan tan? He kohhran tanna chhiatna leh harsatna avanga eng eng emaw sual avanga thinlung la tang zawng zawng te zainah hian tih zalen in lo awm ang cheu. Lalpa kan rawh se. Tih zalen kan nih loh chuan Lalpa ropuina kan hmu dawn lo. Chhuah zalenna hi a pawimawh lutuk. Tanna kan neih chuan Hei lo. Kanaan ramah Khawizul hnute tui tua Khawizul leh hnute tuia luang ramah Lalpan thil tha tin reng grep rah bawr pawh patling pahnih zawn tham a tiam. Aikupta ramah an tang si. Aikupta ramah khan Lalpan ka rawn pek cheu tang mah ula ka fate in nia lawm a ti reng reng lo. Pathianin Kanaan ram atangin Kanaan ram thil tha kha Aikupta ramah pek a tum lo va, Aikupta atangin hruai chhuah phawt a tum a ni. Aikupta atanga hruai chhuah phawt kha a tum. Zainah hian Exodus bungriat sang khatah ka enge kan hmuh kan tih chuan Mosia hnen ah va tir a, ka miten ka rawng an bawl theih nan thlarau in ti khat rawh ti lo a chhuah tir rawh ti. Mizo chu thlarau a rawng bawl tur hian khah hmasa kan tum, kan tanna ta chhuah hmasa ka pawimawh Lalpa kan rawh se. Ka miten ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh a ti a ni. Ka miten ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh. Zaninah hian aw Kohhran ho harsatna kan tuah avanga kan thinlung rum te, kan thinlung hliam lo awm zawng zawng kha Setana'n min tan tir a tum a, Pathian fak pawh harsa a, kan lo tawng tawh kan inthiam lohna ngaihtuahna vak vel chi hranga hranga ta kha Zan inah hian Lalpan ti zalen che rawh se. I zalen ngei ngei a ngai. In zalen bawr chuan hei ai hian thlarau malsawmna in dawng dawn. Zalenna hi a pawimawh a nia. Hei kan ngaihtuah chin a pawimawh hle zan inah. Hei hi kan ngaihtuahna a lo awm sela he zalenna hian tanna kan neih chuan Lalpa ropuina kan hmu thei lo. Engah nge kan tan tih ka sawi lang duh a. Hei camping apiangah zu bawi atang, drugs bawi atang Bible ah pakhat mai ziak lo, a biblical lo. Bible ah kan tanna min hrilh chu tisa danah a ni. Sinai tlangah pawh danah pawh kan tang lo. Congress hun laiin Congress in zuan zuar, Sorkarin tisual zuan zuar a, mi an rui nasa lutuk ang tih an hlau a, dan an siam leh a, zu rui mualpho chu vantlang hna social work an thawk ang an ti a, pawisa an chawi ang an ti leh a, dan an siam leh a ni. Zu ngawl vei lo ni tai ta hnawk em hnawk lo, hnawk zawk chu enge kan tih chuan. Dan ina a man tura zua inna kha hnawk zawk a ni. Chutiang chiah chuan zan inah thil dang hi kan tan engmah dan pawh a hnawk lo. Hnawk ber chu kan tisa dan hi a ni. Kan tisa danah kan tang a, ngaihdan, duhdan, pawm dan, hriat dan a nei a. A ngaihdan anga thil a nih loh chuan Pathian thu a hmang thei lo. Chu a ngaihdan amah phuar bettu chu Lal Isua'n chu chu Kraws-ah a rawn khen beh a, chumi laka tan min tih zalen chu a tum a ni. Lalpa kan rawh se. Chumi kan ngaihtuahna ngei chu mitin kan tanna a ni vek. He kan ngaihtuah dan hi chuvang chuan zan inah hei hi han sawi kan duh chu a ni a. Chumi kan tanna chu enge kan tih chuan he kan ngaihtuahna kan hriatna vak vel mai ang a, tichuan min rel mai ang a. Chuan min lo ti ang a, thiam lo zawkah min chhuah ang a, chuvang chuan keini hi min lo rel ang a, kei hi min lo chhuah chhia palh ang a tih i ngaihtuahna in a tan tir chhung che chuan thlarau in i awm thei dawn lo. I ngaihtuahna mial ang a, mei ang a, tiang chuan min lo sawi ang a, tih zawng zawng i ngaihtuahna ata kha zan inah Kraws in ti zalen che rawh se, Lalpa kan rawh se. He kan ngaihtuahna ngei hi zan inah kan hmelma a ni tih kan hriatfiah pawimawh a ni. A nihna takah chuan Kraws ah khan zu a kheng bet lo, damdawi a kheng bet lo, hmeichhia mipa ta kheng bet lo, ngaihtuahna hi a khen beh a ni. Ngaihtuahna hi a bul ber chu a ni. Ngaihtuahna hi a bul ber a ni a, tia sawi ta ila, Ngaihtuahna ah hian tumah kan ang hmasa ngai lo. An hmain ngaihtuahna ur a awm hmasa. Ur a hmasa a, ang a rah chhuak. A rah chhuak ni lo. Ngaihtuahna ur chhan nei taka kha i ngaihtuahna kha. Thin ur khen ve tum suh. Thin urna tur ngaihtuahtu i ngaihtuahna ngei kha Kraws ina khen ve chu a ni. Lalpa kan rawh se. Mi tam tak chuan kan ngaihtuahna hi chu That ko thlang thleng min zui dawn. Chuvang chuan hei chu awm reng tur alawm, ngaihtuah ringawt tih sual chuan a pawi, tih sual chuan lo chuan a pawi lo an ti. I ngaihtuahna ur ur teh i ang mai ang. Tumah thin ur loin a dah ngai hlei nem. Ka ang hrep na ka thin ur miah lo. I dawn lutuk maw? Ngaihtuahna ur a hmasa vek. Ur a hmasa a, chu chu A langin a rawn ang chhuak ta a ni. Zu an in a tuman an chak ngai lo, ngaihtuahna chak a hmasa a, a hnuah in an hnung. Zu in hi khen beh chi a ni lo. Chakna ngaihtuahna ngei zawk kha khen beh tur zawk a ni. Lalpa hmel mah se. Zu in hi a khen beh thei lo. Zu in kheng bet an piang thar rei ngai lo. Ka lawm ve na em em chu special camping kan nei. Kan special camping ah reng reng hian kohhran a nghawr nghing phak zel hi ka lawm na a ni. Tunah pawh min la rawn hrilh zel. Kan nei tawhna veng Electric veng a hma deuh kan nei tawhna vawinia Edik ho an la tha em em mai te ka lawmna chu engvang nge tih chuan vawiin an zu sual ka va sawi lo zu ka va sawi sual ngai lo zu dah pawimawh tu an ngaihtuahna zu tel lova awm thei lo tlat nia inhriatna kha Kan va kheng bet ta a ni. Lalpa kan rawh se. Khatah khan an lo tang thuk em em mai si a. An ngaihtuahna zawk an lo tang reng a ni tih an han hre ta a. Zubawiah ka lo tang hleinem an ti daih. Lalpa kan rawh se. Zubawiah tang ang i hre an dawt a sawi. Zubawiah tumah an tang lo. Zu tel lova thi dawn, chiri atanga thi dawn nia inhriatna bawiah an tang a. Chu ngaihtuahna ngei chu Kraws in a kheng bet a, chumi lakah chuan a ti zalen ta a ni. Lalpa kan rawh se. Chumi zalenna famkima chu kan va puang chhuak ta. Hei tunah pawhin kan la kem zel dawn a. A, a chiang lutuk ringawt mai a zan inah hian kan sawi lan duh a chu. Nu pakhat pawhin i Thangte ka uire chhan chu maw ka tum miah lo e a ti. Ka tum miah lo mahse mi kheuh mi kheuh a ka aw ta mai alawm teuh lo. Inhmuh falna chance kha a ngaihtuahna a zawng daih tawh a kha dawt vek a ni. Ngaihtuahna a intan lo ngai lo. Chuvang chuan ngaihtuahna zel hi Bible in a a rawn tum maw? A root, a zunga kha Lalpan khawrh chhuah tum saw a ni. Chuvang chuan zan inah pawh hian lo ngaihtuah la, ngaihtuahna kawma zan mu thei lo ho kha, kha kha ni kha in thlarau ro chhan. Ngaihtuahna mak pui pui in kawm a. Vawikhat chu camping ah kan thianpa pakhat hian Kan Sanghnih pasarih kawn khan camping ka face hmasa ber chum hian chhawng sarih kan nei a boruak kha alh ve viau mai a. Kan thianpa hian Thangte ni zan chu ka ngaihtuah ka mu te ka ngaihtuah la ti hian ka lo suam tawh a, zan hi ka mu thei lo a ti enga tinge ka tia. Vana pa hall ah hian thu i sawi a, i lo lar tawh khawp mai a, Zuala te nen hian stage thlang velah hian kan lo tei zak zak mai a. Ka thianpa hnenah chuan Pathian in a ropui taka a hman tur hian ka inngaihtuah ngai lo. Isua erawh chu ka ngaihtuahna ka dah thin. Hei hi tihsual awl a ni aw. Kan ramah mi tam tak zirtirna tluan tling lo maw? Pathian hman tur chuan i ngaihtuah la, suam tuah la, i suam tuah ang apiangin a an ang. I aw lutuk. Ropui deuh a inngaihtuah min a lo ngai ropui leh si lo a. An na leh em a. Ropui deuh te lar deuh tur a inngaihtuah a. Lar thei pawh an awm lo lo hi ministry ah pawh Frederick-a leh Dennis-a bak chu inngaihtuah vang ngawt a lar chi a ni lo. Mi lar ngaihtuah avanga inngaihtuah a Pathianin mi hmang a, ka nizan ka ngaihtuahna ka chan chu a nung lutuk a, min lo chih mai i hil leh hle sia. Zanin a mi ka tih a ni lo a nia, i kha i in chan tha vek. Thil sawi hian thil hei a hnai vai teh ka sawi avang hian ka sawi te a hnai vai vai kha intuar a ni ringawt zel a, a buaithlak a nghak a. Chuvang chuan kha lam kha a ni lo tih kha kan rilru a lo awm zel a. Chuvang chuan kan ngaihtuahna hi vawinia hian sual zawk a ni. Lal Isua ni lo inngaihtuah ropui te, Lal Isua zawk hi ngaihtuah turin min ti a, lo inngaihtuah hausa turin min ti lo va, inngaihtuah pachhe turin min ti lo va, kan rethei lai ber pawhin kan hausakna Lalpa ngaihtuah zawk turin min ti a ni. Lalpa fak lam rawh se. Kan ngaihtuahna zawk hi zanin a khen ve ngai zawk chu a ni tih hi kan hriatfiah pawimawh hle. Heng te ngaihtuahna chhe pui pui min min rel dawn nia hriatna te, min sawi chhe vak dawn nia hriatna te, min ti mualpho dawn nia engmah sawi hma hma chuan i han inhmuh i inhaw nghal ngawt a. Engmah ni lo i ngaihtuahna mai mai avangin mi hawi hnem lutuk. Nu ho pawh in ni chiah a ni. Hmeichhia te hi pathum an awm hian a hran pain pakhat an awm ngam lo. A hrangin a. Pahnih an awm chuan mi eng min lo sawi hman ang tih kha a hlau a, an ngaihtuah na chawl lo reng a. Lam chang zawn mai te awl deuh a nia ngaihtuah na chawl lo chuan e kan nun hi a hah lutuk, kan zalen lo chuan thlarau malsawmna a dawn theih lo. Ngaihtuahna thianghlim ni tur chuan ngaihtuahna khen beh a ni a ngai, Lalpa kan rawh se. Hei zana kan hriatfiah pawimawh hle. Ka nun hi a sawl veng veng. Mi speaker te chu team lam tang te an zawng emaw ni. Mi hian min hrilh chhawng leh thin a. Team ah te lam tang hi zawn ka tum lo reng reng. Isua lam hi changin a tawk viau a ni. Tumah kan lam hi chang lo mahse Lalpa kan lama chan chhawng chu Kan hmel mai kan sawn em e. Lalpa kan lama chang an lama chang ai kan lama chang an tam zawk te hi a ni. Chuvang chuan lam chang kohhranah te hian zawn vak vak awl deuh mai a ni. Nu ho te pawh hi maw tlema lu deuh thian tha siam a lam chang ngah deuh apiang lam chang lam chang ngah lo lam apiang a chang lo nih te hi awl deuh a ni. Ngaih chu sawn kohhran pawh a ti pum khat lo. Ngaihtuahna hian kohhran a ti chhia. A bik takin nu ho ngaihtuahna hi an ti teh. KGP thalai lam tang phei chu an ngaihtuahna thui vak lo va. Tlem a thau deuh phei chu ngaihtuahna thui lo. An ei tawk tawk a eng vak mah hian ngaihtuah lo va. Nu phan chang ngaihtuahna expand tawh a, khatiang ang maw i zauh chin tawh kha an ni a, khatiang ang tan kha chuan a hahthlak em em a, a lo aw di mai ang a, a lo thi mai ang a, thi tur ang te hi ngaihtuah vel a, eng tap leh ringawt i ho em em, i ngaihtuahna hi a ti chau che a ni. Ka ngaihtuahna min ti buai suh, ka ngaihtuahna ngei la ka ta hi ka zalen phawt chuan Aigupta ram atanga hruai chhuak ang a, kalkawngah chuan tui pawm lo mahse a pe ang. Ka ngaihtuahna ata ka zalen chuan Lalpa khian thil tha min pe dawn, Lalpa khian mahse ka ngaihtuahna hi a hnawk ber lai chuan chuvang chuan zan inah hei hi. Kalkawngah chawm lo mahse mana vahmim a pe dawn. He kan ngaihtuahna hi min dal tur lian tak a ni. Lam dawn ila, hmanni lawkah an fanu leh ka fanu lo inhau sia, ban phar ve ringawt ila min rel leh lawi si ang a, hetia phar leh lo mai ang a, hetia eh kha engtin nge min sawi dawn hmanni lawkah ka lo ang leh tawh sia, ka fate hian lam lam min ti palh ang e. Lali sawn lam suh pawh ti lo se, nangmah ngaihtuahna zawkin chuti chuan min ti leh palh ang tih avang mai mai. A pawl lo che a ni lo, i ngaihtuahna in a tam tir hnem lutuk che avangin a pawlna che pawh i hmang chhuak hlei thei lo a ni. Zara testimony kan ngaithla kha, aw unaupa Dingtea thiannu a ropui hle, aw thi mai tura in ngaihtuah te tlem a pumanna deuh a cancer a nia ngem hle ti. Cancer ai mai natpui chu i ngaihtuahna a ni. Cancer ai mah kan lo natpui chu kan ngaihtuahna a ni. Cancer a inhriat a inti a inhriat mai tu mai na tak tak hlei nem. An hawi vel mai mai an inhre chiah hi an thi lo chauh tho mai. Kan ngaihtuahna vek hi a ni. Vawiin min bawi be tu chu. Chuvang chuan zan inah hei kan ngaihtuah chian a pawimawh hle mai a. He kan ngaihtuahna ngei hi Kraws a khen beh kha ni. Khawiah maw? Galatia bunga chang 24 ah Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna te leh a chakna te chawpin an kheng bet ta. Lalpa kan rawh se. Krista Isua mite chuan Lalpan a khen beh sak lo. Anmahni ngeiin an ngaihtuahna hi Kraws-ah khen beh a nih thu an puang. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan an kheng bet tawh a ni tih hi Pathian thuin min kawh hmuh a ni. In ei fate hma lam hun te nge ka ngaihtuah la ngai lo reng. Pathian nei chu mawlna ka ti mai a. Mahse tu pawh fing duh chuan mi a lo chang rawh se tih Lalpa kan rawh se. Ka ngaihtuah lo reng reng ka ngaihtuah ber chu an tan Isua thi tih hi a ni. A tlan a chhan dam. Mi khawngaih ang hian a khawngaih. Mi tlan ang hian a thlan. A thisen luang hian a hriat tir dawn Lalpa kan rawh se. Chu chu ka ngaihtuah thin. Chu chu ka ngaihtuah thin. Ka ngaihtuahna dik lo zawk ang chu Kraws in a khen mai a ni. Chumi laka ta Kraws in a tih zalen kan nei a. Chuvang chuan Paula ngei pawh hian a hre chiang em em. Dawhthei an tum phan phan a. Thatna tih ka duh hi ka ti lo a, sualna ka tih ka duh lo hi ka ti si thin. Entia a min lo hrethiam lawk ula, Paula pawh hian a ning ve ve a ni. Fel a tum leh sual si, sual a tum leh fel bawk si, zaidamna dil leh thinchhiatna a lo thleng lawih si, malsawmna dil leh harsatna a lo thleng a, damna kan dil leh kan la bawk si. Tawngtai pawh i fuh hlei thei lo. A ni lo zawk zel a lo thleng mai si a. Paula pawh i buai ve ngang a a ni. Mi rethei ka va ni tehlul em a ti tawp mai a ni. Isua chauh ropui a duh tawh laiin pulpit a an lawn a, chhuk vek la i sawi tha ngei mai Kohhran group ah an post nge post lo. Lalpa lam pawh i en tawh mang lo. An post lo phei chuan sawi tha lo in ngai tawp mai. Pakhatin han post sela sawi tha ber a in ngai leh a. Biakin pawh hawi cham tawh khawp mai biakin kal vel pawh. Hnatlang pawh phur sur sur khawp mai. Thusawi a fuh vak lo te hnatlang te inthlawt han awm rum mai. Inkhawm inkhawm te inthlawt han awm rum mai a. Tiang deuh chuan Paula pawh hi thil dangah zu drugs engah khan a buai ve lo. Mahse thu an sawi zo chiah, Isua ropui rawh se tih rual chiah chhuk ve leh Paula i va sawi tha ve tih beiseitu amah a lo nung leh tlat thin a kha engtin nge ka ti reng? Engtin kha ka tih bo tak ang tih a ngaihtuah a ni. A awm reng dawn se engtin nge niang hei hi a bo thei bawk si lova tih a ngaihtuah a, mi rethei ka va ni tehlul em a ti. Vawinia kan nin ber chu kan ngaihtuahna i lawm lo nin awm ber le. Dawhthei kan duh laiin huatna in ka thinlungah hna a thawk a, hmangaih ka duh laiin ngeina in hna a lo thawk si a. Aw he ka ngaihtuahna ngei hi ka hmelma chu a lo ni, Lalpa kan rawh se, tumah kan hmelma an awm lo. Heti hun laia Paul an Roma ziak hun laia an inhremna rapthlak ber zinga mi pakhat chu hei hi a ni. Khawngaih takin Petera leh Paula kha example ah ka lo hmang leh lawk mai teh ang cheu. Paula te kan tia Zomuana i lo hrethiam ula aw. Le chhuah zalenna ka sawi thin teh khin thu ang khan awm ruh le aw. Le chhuah zalenna ka sawi thin teh khin thu ang khan aw. Aw aw. A te khin thu nei lo an bai ha thlap ta ni. Kua chat mai ni. Le lawm awm e ti khan Petera ni a hma zawk a hemi suit uk ha hi maw heta suit buang deuh ha a Zomuana hi a tarmit bun zawk hi Zomuana a ni a. Tichuan Petera hian Zomuana hi a that ta a ni. A tual thai a taksa an ṭawn bet anga, a ṭuih uih thleng phelh awi a ni lo tin an ṭawn bet anga, a kal kual pui dawn ta a ni. A tual thah kha i hnungah khan an ṭawn bet a, kal kal kual rawh le, chaw te han ei la. Aw aw tikhan ni ruk a ni tawh. A la a ṭawih uih ṭan tawh. Eng eng rim nge nam? A uih thang huam tawh mai a. Aw le tikhan lo ding rawh le. Pamawi han ding teh le. Aw Peter pamawi lam hi hawi rawh. Khawi ngei nin zawk. Umm thu lo leh lo maw me. Paula hian a nin em em chu midang a ni lo. Hmangaih a duh laia huatna lo chhuak a ngaihtuahna kha a nin zawk chu a ni. Dawhtheih a duh laia thinurna lo chhuak kha a nin zawk chu a ni a. Kha a ngaihtuahna ama lo chhuak kha a hmelma lian ber a ni a. Hemi laka ta hi tuin nge mi chhan chhuak ang a ti. Lalpa kan rawh se. Keini Kristian 180 vel chuan ninna chang pawh kan hre lo. Ur mai la reh leh dawn lawm te ti mai em. Enga tinge hei a lo chhuah thin le? A va ninawm em? Engtin nge ka tih tak ang? Te ngaihtuah ta a ni. Tunge mi chhan chhuak ang? Mi rethei ka va ni teh lul em? He taksa thihna laka ta hi kan Lalpa Isua Krista Pathian hian lawmthu awm rawh se. A rawn ti a ni. Rawm bungria ta a rawn sawi a. Chutih chuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh sam tin a reng awm tawh lo. Aw! Keimah lamah chuan huatna leh khakna i la awm reng dawn a. Krista lamah khan Danin a tih theih rual lo chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang puiin sual thawi nan rawn tirin tisa a ngaihtuahna tha lo awm chu thiam lova chantir ta. Lalpa kan rawh se. Thinur vel leh a thiam inchantir a awm thei tawh lova, a thinurna leh a ngaihtuahna nen hian Lalpan thiam lova chantir ta. A lakah kan lo zalen ta zawk a ni. Lalpa kan rawh se. In in man thiam em ang chu maw? In man phal lo vem? Nu pakhat chu kan kawm tak tak chu. Mi huat kha nei lo. Kan hrilh a, Pu Thangte, min hrilh min hralh mah la, ka huat hi ka la ti reh phal lo. A mangan hra khawp. Min hrilh min hrilh mah la, ka ngei hi ka la ti reh phal lo. A ti tlat mai ni. Zaina hi ka sawi reng duh che hi a ni. Le hei Pathian thuin min kawh hmuh a, he kan ngaihtuahna nge hi kan hmelma, hei hian zan min ti mu thei lo, min ngaihtuah thlarau thianghlim hi a dal vek mai a ni. Khawngaih min lo hrethiam leh lawk teu, Mathaia a Johana bung nih kha Peter han chhuak leh lawk mai teh tah khan aw, example, aw tah khan a lai khan thu rawh aw. Aw fela Zomuan nen pawh leh khan lo chhuak lo le a lai saw vain kuah kual leh lawk mai teu teh khen thu hian mahni lo hi ka nei lo Peter a lai khan thu a la in kuah kual ru le aw um le pamawi hei hi Pathian a ni pawl va tum rawh Peter a chaw thu hi thlarau in thlarau aw lo dang bet ro aw lo dang bet ro aw kha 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 pawl thei lo thu ro le khawi ang in zia Johana bung hnih chang 26 ah an zinga Isua ngam pa lo an thinlunga an ngaihtuah te a hriat avangin a ti. Isua ngam pa lo an thinlunga ngaihtuah te avang khan Zainah pawhin keini pawh Isua lo ngam pa lo ve reng ang kan au kan au anga i lakah hian kunga ka chi alawm a lo ti palh ang tih a lo awm deuh mai nia. Kan au kan au sianga au lam hi kan zin viau anga a rawn thleng hlei thei si lo tih hi a lo awm a. Chuvang chuan Kha an dan behna ngaihtuahna khan ti khan a dang bet tlat a, a chhungah thlarau a awm a, thlarau khan va pawl a tum an dang bet tlat si a, chu a dang bettu ngaihtuahna nge kha khen beh lo ngai ta a ni. He ngaihtuahna nge hi khen beh ngai chu ni ta a, chu nge chu Galatia bunga sang 24 ah Krista Isua mite chuan tisa chu a sual ngaihtuahna te leh a chal chawpin an kheng bet ta, ka ur tawh lo a ni lo, Ur a lo chhuah apiang hian i lakah ka zalen ta kan lo ti ta a ni. Lalpa kan rawh se. A reh leh mai ang tiin kan pal zam tawh lo. A reh leh mai ang tiin kan pal zam tawh lo va. Ur a lo chhuahna ngaihtuahna ngei kha Kross-ah khen bein a awm a. I lakah kan zalen ta kan lo ti ta zawk a ni. Lalpa kan rawh se. Mahni inngaihtuah khawngaih hi a reh nghal vak hmak a ni lova, eng emaw chang hi chuan a lo awm ve leh zeuh thin. Ka ngaihtuahna mahni inkhawngaihna zawng zawng te u, Kraws-ah khen bei ni tawh a, i lakah ka zalen ta kan lo ti. Thiam lova chantir a nia kan ngaihtuahna kha. Chaw chauhah chuan Lalpa'n thiam lova chamtir tawh avangin i ngaihtuahna kha Kraws-ah khen beh tawh a ni tih huai taka i puan chhuah a, i zalen tawh a ni tih hi i puan chhuah ngai a ni. Chuvang chuan zan inah i ngaihtuahna nen hian in inthen hran a lo ngai a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh a, chu chu Bible-in min kawhhmuh a ni. Keimahni lamah a reh lovang, huatna khakna, mahse kan zalenna Kraws-ah chuan ka ngaihtuahna, huatna leh khakna, Manganna ngaihtuahna vak vel zawng zawng hi khen ve a ni tawh a, ka ngaihtuahna aia tha zawk hian Lalpan min hruai dawn, ka ngaihtuahna hian min thunun tawh dawn lo kan lo ti ta a ni, Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan ngaihtuahna hi min bawi bet ta lo a nih chu, min bawi beh miau lo chuan huat pawi ka nei lo. Ka ngaihtuahna hi a. Tumah hian a chhe zawng hian min ti thei lo. Ka nunna thuhruk a ni tawh. Lalpa kan rawh se. Ka nunna Krista hnenah thuhruk a ni tawh. Ka kut ata chu tumah min chhuahsak lovang tih hi ngaihtuah zawk ang u. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan a chhuhsak tur kha ngaihtuah suh. A chhuhsak lovang tih zawk kha ngaihtuah rawh. A chhuhsak tur lam ringawt i ngaihtuah a. Helai ni mi en kuau mai a, a zah thlak lek lek a ni. Meng kuau mai ni. Khawnge a tarmit hi khan melh thla pawp dek tih ni awm tak. Le a lawmawm hle mai zan inah hian he kan ngaihtuahna hi kan hriat chin a pawimawh hle. Chuvang tak chuan alawm. Ka thusawi kha ka la chhunzawm zel a nih chu. I Bible-ah min kawhhmuh Isaia bung nga chang bung 75 chang riatah i ngaihtuah chu ka ngaihtuah a ni lo, i awm dan chu ka awm dan a ni lo, van khi lei aia sang zawk angin ka ngaihtuah te chu i ngaihtuah ai a sang zawk a ni. I ngaihtuah hniam lutuk. Tuna i ngaihtuah aia ropui hi a la ngaihtuah a che, Lalpa vem rawh se. I inngaihtuahna aia ropui hi Lalpa'n a ngaihtuah dawn che a. I ngaihtuahna kha chu a pa chhe lutuk a, rintlak a ni lo, an kheng bet daih, Lalpa vem rawh se. A sang leh i ngaihtuah ropui a, min an riak che leh i inngaihtuah beidawng leh a, min an fak che leh i thaw leh hur a. Tha ber a, i ngaihtuah leh a, an sawi chhiatna leh i beidawng leh a, i ngaihtuahna lo ring mai mai suh. Bible ti nge a ti? Mahni rilru mai ringtu chu mi a ni. Ka rilru na ngai Krista ka ring zawk. Ka ngaihtuahna na ngai Krista thaw lehna hi ka ring zawk a ni. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Jeremia bung 24 sang 11 ah nangmahni lama ka rilru put zia chu ka inhre si a, in hun nung tawpah chuan Beiseina pe tur chauhin thil tha lo ni lovin thil tha ka ngaihtuah asin. I hun nunung a lo thlenin i mang ang dawn lo. I tawp ni a lo thlen mai apiangin thil tha a ngaihtuah Lalpa kan rawh se. I hun nunung tawpah chuan thil tha lo ni lovin thil tha ka ngaihtuah a ti. Chuvang chuan Zainah hian thil tha kan muang hi tumah an hmu thei lo, kan baram thil a ni. Thil tha chauh min ngaihtuah pui a. Chuvang chuan Kan ngaihtuahna laka ta hi zan inah hian Kraws hian min ti zalen tawh. Nang pawh huai takin lo zalen veng che. Hei Johana lehkha thawn pakhatna bung khat chang 25 chuan ti hian a ziak a, Tu pawh dan famkim zalenna dan hi bia a tih chu chu Kraws a ni. Theihnghilh leh mai tur thintu ni lova zawma hnathawk fo thintu chu a thil tih a malsawmin a awm ang a ti. Engmaw bih tur? Mahni a ni lo. Kan zalenna Kraws a ni. Keini chu kan tang leh fo dawn. Keini lamah min chhuah zalen lova, Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan atan min tichhuak dawn a ni. Lalpa kan rawh se. Kan hriat dan rawn lovin Pathianin in ni e a tih nunna thlarau dan Kraws danah khan zalen kan ni tawh a ni. Chu chauh chu zaninah hian kan inhnahna tur a ni tih Pathian thuin min kawhhmuh. Chumia kan inhnah zel chuan sual hian min thunun dawn lo, min phuartu awm dawn lo. Hei zanin pawh ka duh ai in la lam tlem phelh phelh ro phelh ro. Lal Isua kha vawi lo kal lai khan hetia Ramhuai el kun tlat kha Lal Isua'n char rawh a ti, Ramhuai el kun pai in nih kha. Hrethiam em? Chung lam en thei lo, harsatna ringawt bih lam ve ringawt ila chuti chu min ti leh a hriang a ti ho. I ngaihtuahna ata kha. lo chhuak rawh, Lalpa vem rawh se. I ngaihtuahna i hneh chuan Lalpa ropuina a bak hneh tur tak i nei lo. I ngaihtuahna i hneh chuan Setana i hneh tihna a ni. I ngaihtuahna lovin Setana'n a hring a khanin a bei lo che. Ngaihtuahna zel tang hian Lalpa Setana'n min bei a ni. Tichuan, ramhuai lei phuar tawng thei lo Isuan a phel leh a, mite relna kawnga tawng par par a, Krista kan identity sawi dawn a dang awk leh tlat hi awm ve leh thei tlat mai a. Fiamthu ho mai mai se pawt zar zar a, Pathiana kan chanchin sawi dawn a dang awk leh tlat awm thei. I lei phuar Lalpa ropuina i puan chhuah dawn. Lei phuar la ni tlat kha zan hian phelin lo awm rawh se. Lalpan min hruai dawn i ti ang u, Lalpa van rawh se. Kan kohhran hi kan kal zel ang a, chanchin tha kan hril zel ang a, hei ai hian thlarauin min la leih tulh tulh dawn tih te hi puang rawh u, puang rawh u. Hei. Ka rawn sawi ve ang a, ka rilruah hi a awm ve mai mai a, a ropui lo em a. Chuvai chuan vawinia hian heti hi ka ni. Mahse, Lalpan mi ti zalen tawh. Ṭahna leh lungngaihna ta, vut aia pangpar hri hrui, lungngaih aia hlimna hriak, nguina thlarau aia fakna silhfen, zai awna lungngai awm zawng zawng te hi Lalpan min chhuah zalen a duh a ni. Hallelujah Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan ka hneh zel dawn, hetiang hian ka ral dawn lo, Lalpa ropuina ka puang chhuak dawn, ka fa te hi Pathian min la ni dawn. Hallelujah Lalpa fak ram rawh se. An ruih ringawt hruai suh, Pathian min la nih tur thu sawi rawh. Isaiah engtin nge a tih? Lalpa ringtute chu thin urna mai turin fa an hring tawh lovang a ti Bible chuan. Mizoram a Laduna Osborne, Rev. T.L. Osborne a fanu, Vaivakawn a lo kal tum khan a sermon ka rawn ngaithla ve. Kha taka duh em em chu ka mumanga inlarna engmah kha risin a prophesy ve vak vak lo. The Bible say, Pathian thu chuan ti hian a sawi. Lalpa vang rawh se. Bible chuan ti hian a sawi a ti. Bible chuan engtin nge a ti? Thianur la mai turin fan hring dawn lo. Fe dik i nei lam kha en lo la. Fan hring dawn lo. Thianur la mai turin fan hring tawh dawn lo tia Bible sawi nge hi i kain lo puang chhuak rawh se. I lei phuar kha phelin lo awm rawh se. Ti Pathian thu min kawm a ni. Chuvang chuan zan inah Lalpa ropuina kan hmu dawn. Chapin thlan kan lut dawn lo. Hnehna nen thlan kan lut dawn. Lalpa kan rawh se. Kan chap dawn lo. Hlimin kan lut dawn. Engah hi chuan a awm tawh lo. Mittui a hlu hawl tawh. Lalpa kan rawh se. Kan cha ni pawn lawm cha ni tawh dawn. Hallelujah. Pathian bawkin awm rawh se. Thlan pawh hi hnehna nen kan lut tawh dawn a. Kraws hian engkim a hneh vek tawh. Chuvang chuan zan inah Zalen kan ni tawh huai takin i puang chhuak teh ang u. Chuvang chuan in zalenna kha huai takin rawn puan chhuah pui la, rawn din chhuah pui ro. Sual ti tura zalenna a ni lo, i ngaihtuahna sual laka zalenna kha zalen kan sawi a, nangmah lam inbih lo la, i chhuah chhuah zalen i nihna kraws chauh lo bih zel ang che. Thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.